Rainbow Mizo Channel a kan lo lawm theuh cheu a, vawiin hi November ni 15 a ni a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai kan buk theuh cheu a ni. Tun tum chu thu thar hrang hrang a awm avangin Middle East lam kan hawi ve leh thung dawn a, Israel in a pawmpui thei lo thil pawl lian tak tak pahnih UN Security Council meeting leh European Union Foreign Minister meeting-ah te sawi ho turin ruahman a ni ta mek a. US President Donald Trump chuan Gaza Peace Plan kalpui zel dan tura Palestinian hote tana ram dinrawtna a dah tel ta a. Israel tana thil lawmawm lo lampang hlir mai Middle East-ah a thleng chho mek a ni. A hmasain kan video like leh comment te milo pek sak theuh turin kan ngen cheu a, la subscribe lo ten kan channel milo subscribe sak theuh turin kan sawm bawk cheu a ni. The Times of Israel in nizan thimhlim vela report an pek danin Gaza Palestinian Police din dan tur chungchanga ruahmanna an siam dawn niin a hriat a, hei hi US President Donald Trump-a'n Gaza Peace Plan a siam a zial an sa a ni a, mahse Israel in a la pawm lo a ni. Inremna thuthlung derthawng tak an neih hian Israel leh Palestine Hamas firfiak pawlte inkara tharum thawha inbeihtawnna a ti tawp hlem tak tak lo ang tih hi mi tam tak rin dan a ni mek tawh a. Hetiang karah hian report atanga lan dan chuan European Foreign Minister ten kar leh hian Gaza-a dan leh thupek kengkawhtu tur atana ruahmanna an lo tel tawh. Palestinian Police Officer sangthum vel hnenah Training pek dan tur chungchang ngaihtuah an tum dawn a ni tih an puang a. Mahse hei hi The Jerusalem Post leh The Haaretz te chuan thil tha bera an ngai lem lo a. Palestinian Police te hi Gaza inremna thuthlung tihhlawhtlin kim a nih deuh thaw hnua din chho tan tur chauh a ngaih an ni a. Hamas ho ralthuam tun tira Gaza tun din lehna hna thaw zawh a nih hnua Peace Plan ang chuan Palestinian Police te hi hman tan theih tur chauh a ni a. Mahse tuna training lo pek lawk hi Gaza inremna thuthlung Phase One pawh kalpui zawh fel a ni hma. Hma lo lak lawk zingah chuan thil tha lo ber a ni, an ti a. Syria te, Iraq ah te, Afghan ah te hetiang hi kan lo hmu tawh a. Mahse heng hmunah te hian US leh a thurualpui tawh phawt te, hotu sorkar leh mipui te an rawn ding chhuak ngei ngei thin a. Tunah pawh hian US leh Israel tana hmelma lian tak Iran chuan Iraq-ah pawh bu a khuar nghet hle tawh a, hei vang hian Palestinian police officer te tuna sangthum zet mai training lo pek hi thil tul lo a ni, an ti. Mahse karleh a Brussels khawpuia European Union foreign minister ten meeting an neihnaah hian training pek dan tur chungchangah hian thutlukna engtin nge an siam dawn tih erawh chu hriat a la ni lo a. Palestinian police officer tur te hi tute nge an nih tih pawh hriat a la ni lo a, Hamas ho ten ralthum an tung lo a nih chuan Mi sangthum lai hnena training lo pek lawk hian awmzia a nei lo mai ni loin Hamas firfiak pawl tha ti chaktu ah pawh a tang thei dawn a ni, an ti bawk. Hetiang karah hian Indonesia chuan Gaza Peacekeeping Force atan sipai tirluh an tum dawn a, sipai singhnih vel zat chu training an pe tawh a ni tih an puang bawk a ni. Hamas firfiak pawlte hian an ralthuam te tun lam ai mahin Gaza ah an thuneihna an sawh nghet sauh sauh a, an awp chin area chhunga ram dang atanga Gaza bungraw lak luhah chhiah thar an la tan mek a. Hei hi sumdawnna lampanga thil man sang lutuk tur control na tur atana an tih niin an sawi bawk a, mahse The Times of Israel chuan hei hi mithiamte chuan thil dikah an ngai lo a, Hamas hian midangte hnena thuneihna hlan chu an tum lo a, Anmahni ke din an tum a ni tih an tih lanna a ni, an ti. Hetih laia Palestinian police training lo pek te, ram dang sipai Gaza tirlu tura inbuatsaih mek te hi tih tawp a tul a, Gaza Stabilization Force tur leh Gaza Peacekeeping Force tia an sawi thin heng sipai te hi Gaza-ah an lut a nih chuan Hamas ralthuam hlisakna chu a thleng lo ang a, lo theih lo a, Hamas hoin an ralthuam an tun theihna tura Israel-in a nawrna tur kawng pawh daltu an ni zawk dawn a ni, an ti bawk. Israel tan thil phurawm lem lo tak tak a thleng chho mek a, hetiang karah hian Israel tana lawmna pakhat chu nimin tlai lampang khan Hamas chuan an mihren ruang zinga pakhat chu Israel kutah an hlan dawn a ni tih an puang a, Nizan lamah khan ruang hi IDF ten Israel-ah an la lut a, India Time-ah chuan tukin zing lam dar hnih velah khan The Times of Israel chuan forensic expert ten uluk taka an exam hnuah Hamas ho mihren ruang ngei a ni tih an nem nghet a, amah hi kum 73 mi Manny Goddard a ni a. Kum 2023 October ni sarih-a Hamas ho Israel-a an luh tum khan Palestinian Islamic Jihad ho ten amah hi an that a, a nupui an thahsak bawk a. Tichuan a ruang hi Gaza-ah an la lut ta bawk a ni. Hamas firfiak pawl leh Palestinian Islamic Jihad chuan Thuchhuah inṭawm siamin a ruang hi hun rei tak zawn a ni tawh a, Gaza chhim lampang Khan Younis area vela a ruang hi an hmu chhuak a ni tih an puang bawk a ni. Tichuan tun dinhmunah hian Gaza mihren nungdam a awm zawng zawng chu Israel kutah hlan a ni tawh a, mihren ruang eng emaw zat an rawn hlan tawh bawk a, Tuna Gaza, Israel mi, Hamas hoin an hren ruang la awm mek chu mi pathum an ni ta a ni. Ynet News chuan Hamas leh Palestinian Islamic Jihad hoten Israel kuta mi hren ruang an rawn hlan hi a lawmawm viau a, mahse heng ruangte hian an tan himna siam tur khawpin hlutna an nei tawh lo a. Mahse Israel sipai ten Hamas ho ralthuam tuntir tura major operation an kalpui chhunzawm lehna tur dal turin a khat tawkin ruang te an rawn hlan a, hei hian a entir chu Hamas ho te hian inremna thuthlung hi zawm an la tum zel anga international community hma lantir an tumna a ni a. Mahse nihna dik takah chuan firfiak pawl te hian inkahhaina thuthlung a tawp thlenga zawm an tum lo an ti. Heti rual hian indo zawh hnua Gaza thil buaipui dan tur post-war management chungchanga Palestinian te tana ram dinsakna Palestinian state nih theihna tur kawng a hawnsak a ni tiin The Times of Israel chuan an report a. An report zel dan chuan Gaza hmalam hun tur ngaihtuah hian UN Security Council-ah sawihona an lo nei tawh a, hetah hian Russia leh China-in na taka Washington chu an nawr avangin US chuan Qatar te, Egypt te, United Arab Emirates te, Saudi Arabia te, Indonesia te, Pakistan te, Jordan leh Turkey te nen joint statement an siam ta a. Tun hnaia thil thleng zawng zawngah hian Israel tan thil lawmawm tak a awm lo a, Israel tana venthawnawm leh hlauhawm te, thil tha lo tak tak te international community te hian an ruahman mek a ni, an ti. Nizan darkua vela The Times of Israel hian an report dan chuan US kaihhruaina hnuaia heng ram hrang hrang te nen joint statement an siamah hian he thuchhuah hi September thla a lehlam lehlam ten kalpui tura rem an lo tih tawh ve ve angin UN General Assembly chuan a pawmpui tawh a, Palestine mipui ten anmahnia thuneihna an neihna hmun Ram din a nih theihna tur kawng hei hian a siamsak a ni tiin an thuchhuah hian an ziak lang a, chutiang atan chuan hmalak mek a ni tih hi thinlung takin kan pawm a. Peace Plan hian Israel leh Palestinian te inkar chauh ni loin he bial pumpui tana remna leh muanna kawng hawnsak theitu tur a ni a, chuvang chuan he resolution hi a rang thei ang bera UN Security Council hian a pawm hun kan nghakhlel hle a ni, an ti. Heng ram hrang hrang te hian US kaihhruaina hnuaia joint statement hi an siam ni mahsela, Israel media lian zawng zawngin an sawisel deuh vek a. Gaza Peace Plan-ah hian Palestinian ho ten anmahnia ro inrela ram pekna tur kawng chu hawnsak tel anga ngaih tur chuan a awm thei mai thei a, chutih rual chuan Gaza tundin leh hna thaw zawh vek a nih hnu leh Palestinian Authority te insiam thatna rintlak tak hmuh a nih hnuah chu thil chu thleng thei chauh a ni a. Mahse Joint Statement hian a hma lama thil thleng tur harsa tak tak te chu kalkanin Peace Plan-a thuziak zawng zawng aia thuk zawkin Palestinian ram pekna tur hi he Joint Statement-ah hian an ziak lang a, chu chu a him lo a ni, an ti. Tichuan US hian ram mal ang chuan Palestinian statehood hi an pawm a ni tih vawikhat mah an la sawi lo a, hemi chungchangah hian US a inrawn khawm a thutlukna siamna pawh a la awm lo bawk a, he joint statement a US in hming a sign ve ringawt mai hi thil mak tak a ni an ti bawk a. President Trump chuan a thusawi hnuhnun berah chuan Europe ho ten buaina chinfelna tura an ngaih two state solution hi a pawm lo a ni tih a lo sawi tawh a. Gaza peace plan chungchang media ten an zawhfiahna ah President Trump chuan Palestinian ho ram densakna tur chungchangah hian engmah thutlukna an la siam lo a ni tih a sawi a, mahse joint statement ah hian hming a sign a ni an ti. The Times of Israel hian an report zel dan chuan he joint statement chauh hi ni loin Israel chuan Palestinian te tana ram din hi na takin a dodal a ni tih a lo puang tawh a. Israel Prime Minister Office chuan Palestinian te ram pekna tur chungchanga thuchhuah leh hemi kawnga hmalakna tur kawng chi hrang hrang framework thar lawm leh hi Israel chuan engmah a pawm lo a, nghet takin kan dodal zel dawn a ni, a ti. President Donald Trump-a'n UN Security Council-a. Rawtna thlen chungchangah hian vote lain thutlukna siam a la ni dawn a, mahse engtik hunah nge UNSC hian vote hmanga thutlukna siam turin meeting hi an nei dawn tih erawh chu a la chiang lo a ni, an ti. Israel media I 24 chuan President Trump hi a chak lo tial tial niin a hriat a, UNSC-ah Russia leh China-in na taka an nawr avangin Palestinian ram dinna tur chungchanga thuchhuah hian hming a sign a ni mai thei a. Hei bakah hian Arab ramte leh Muslim ram thenkhat te a ngam lo em mi tih zawhna a awm bawk a. Hamas firfiak pawlte tana safe haven an tih mai hmun him tak lo siamsaktu Two State Solution thlawpa chak taka lo move tawhtu Saudi Arabia sorkar hnenah fighter jet hlawm tak tak mai pek a tum mek bawk a. A ram chhung New York khawpui ngeiah pawh New York Mayor atan Mamdani chu thlan tlin a ni a, amah hi Muslim mi dik tak a ni a. Heng zawng zawng hian a chak lohna a tilang mek niin a hriat a, Gaza ram bial zimtea Hamas firfiak pawl leh Islamic Jihad group te hi Muslim ram dangte thlawpna tel lo a, amahin an embet thei lo a nih chuan Israel kuta dah mai hi Israel tan a him zawk a ni, an ti bawk. Chanchin kan buatsaih lai hian update thar kan han hmuh belh leh a, The Times of Israel chuan US President Donald Trump-a'n Gaza Peace Plan chungchanga UN Security Council meeting-a a thuthlen chu November ni 17 kar leh thawhtanni-ah hian Vote hmanga thutlukna siam turin UN Security Council meeting nei a ni dawn a, tichuan he rawtna hi Arab ram eng emaw zat leh Muslim majority nations an ti, Islam sakhaw zuitu tam berna ram zawng zawng ten an thlawp a ni, an ti. Report zel dan chuan US hian UN Security Council meeting-ah hian tlang ngei turin a duh hle niin a hriat a, UNSC-a Gaza chungchanga draft resolution awm mek hi pawm a nih loh chuan Thil hlawm tak lo thleng tur atan inbuatsaih a tul dawn a ni, a ti. United Nations-a US Ambassador Mike Waltz chuan draft resolution hi pawm lohna eng pawh a awm a nih chuan Hamas firfiak pawlte thuneihna pek chhunzawm zel duhna ang tluk a ni dawn a, Israel nena indona lama kir lehna tur atana vote pekna ang pawh a ni dawn bawk a ni, a ti a. Hei bakah hian mipui tam tak te indona hnuaia awm leh tura thutlukna siamtu ang an ni dawn a ni tiin The Washington Post hnenah US Ambassador to UN Mike Waltz hian a sawi lang bawk a ni. Heti mek lai hian Donald Trump administration lakah hian Israel media te hi an lungawi vak tawh lo niin a hriat a. Nichina kan rawn sawi lan zuai tawh ang deuh khan The Times of Israel chuan report chiang zawk an rawn nei ta a. President Trump chuan Riyadh hnenah F-35 stealth fighter jet eng emaw zat lei a remti sak a ni, an ti a. Mahse hei hi agreement pangngai anga a tak taka chantir hal a ni chiah lo a. Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman chuan kar leh thawhlehniah hian President Donald Trump nen inremna thuthlung ziak turin Washington a pan dawn a ni tih a puang a, hetah hian F-35 stealth fighter jet chungchang pawh sawi lanna a nei a ni, an ti. Hemi chungchangah hian Bloomberg-in report an pek dan chuan Riyadh hian F-35 stealth fighter jet hi tam tham tak mai an lei dawn niin a hriat a, hemi chungchanga inremna ziak tur hian Saudi Crown Prince hian inbiakrem fel sa tawh Economic and Defence Agreement ziak turin Thawhlehni hian Washington a pan dawn a ni tiin chiang takin an ziak lang bawk a ni. Hetiang karah hian Ynet News chuan Gaza-a Israel-in a control area chin yellow line rawn pelh chu Hamas hote hian an tum tan mek niin a hriat a, tum tam tak line an rawn cross tawh a, nimin khan IDF te chuan Hamas operative hoten yellow line an rawn cross avangin silai an hmet puak a, inkana lian tham vak lo a thleng a, mahse hetah hian Palestinian Hamas firfiak pawl operative thenkhat ten nunna an chan a ni, an ti. IDF chuan thuchhuah siamin Hamas firfiak pawl ten rawn bei an tum hi Israel Nahal Brigade te an ni a, mahse tha takin Nahal Brigade hian an mawhphurhna an hlen chhuak a, hlauhawm taka rawn chet tum firfiak te hi dah that an ni a. Gaza chhim lampang Southern Gaza-ah hetianga Yellow Line rawn cross tum hian Hamas operative ho ten tum tam tak an rawn bei tawh a ni, an ti a. Mahse Israel chuan heng kan tana thil hlawm rawn thlen thei reng reng hi chawp leh chila nuai bo nghal thei turin chakna kan nei a, inkahhaina thuthlung hnuaia awm mek la ni mai la, chutianga kan tana hlawm rawn thlen thei thil reng reng chu chawp leh chilin IDF te chuan kan nuai bo zui nghal zel dawn a ni, an ti bawk. US leh Muslim ram hrang hrang ten joint statement an tihchhuah chungchangah Palestinian Authority chuan thuchhuah an rawn nei zui ve leh bawk a. He joint statement hi lawm takin Palestinian Authority te chuan kan pawm a, President Donald Trump-a'n Gaza indona tihtawpna tura point 20 a siam hian Palestinian state nih theihna kawng a hawnsak dawn a ni, an ti a. Russia leh China chuan draft resolution-ah hian US chuan Palestinian ram dinna tur lampang hi a hawi tlem hle a, chuvang chuan hei aia chak zawka hmalak thei dan tur kawng hi a awm tura an ngai a. Mahse he draft resolution hi Gaza peace plan a ni lo a, peace plan pumpui hian a tum ber chu Palestinian te tana ram din a ni bawk a, Russia leh China hian do dal lo turin kan ngen a ni, an ti bawk.